Zana chuan Liu Zheng khum kianga dam lo te dwa tak le in ngai sak tak Liu Zheng chuan na mu chuan a ot ve hle a alung nur viau bok a phone ron rik ta ka chuan ban thwain ji kya na lo ni a khum bula om te thoma shat lau takin na nei chung chuan thau chuakin tukver bula chuan vadingin a pick up zuya ji kyan chuan a tha empty ron zotin a kol alak theilo thu te a soi zuya thil thlenga omem ni ti in a run zot zui ngal Liu Zheng chuan a muthila wanga shelo wanyang ti in a soya a boile to arina wanga call back lawani thu chu a soi bok je kyan chu angai tak zet ma se ti boya shelwa ta ama a in shemangai thung si je kyan chuan in en ko chatura shilin amma loka master exam tur anei bok nen chol hadam hun te po nei ve tura shilin ama chawa omanin chuan anu le pa kyanga omri mai tur ten na cha a Liu Zheng chuan angai sak ve na o a sha jingot po chuan tak sadam lo nen a hnuka ulche umai je kyan po chuan a ozwai tak chu a she ve renga chu wanga soi po chu ani class nei le to do na wangin anin mangcha zui ta ngal chaw taka khum lama a let pheilai chuan a khum pia loka nu pa te kha en le in a pasalin dwat le dim doi taka a en kol vela mu te chuan a ril ruwa je kya na lo langa ma se chu chuan she omna ba ka thlen lo thung tun hun chu ron lang le in Liu Zheng chu doctor ning khuma chuan toi takin amu a doctor ning ro thau to in dar thalang ma a asam lo siam mek thung Liu Zheng chu ron harve le in amut na a mu chuan phu zokin a thu chuak zui ngal doctor ning chuan alo mu zui ve vat bok doctor ning ne na chuan Liu Zheng chuan engwanga chulai hmuna mu nge ani chu zotin doctor ning la chuan a fapa ati mutna lama amuthil ve thu chu alo shil maya poiti mel tak hian engwanga kai thaulo nge ani ti in a zot le doctor ning chuan katumalom ma se I har theilo ti in lo chang ve zat Liu Zheng chuan ning jang omna chu zot le in a hnuwa zana chuan ama khonge amuti in a zot le a doctor ning la chuan ikianga muli ti in lo fiam zat Liu Zheng changmar ngal atamu chuan sofa a amu thu chu a soi zui le thwai thunga Liu Zheng po in thladul le dewin anu le pa a shil lo thu soin a phone chu a zong kwal ngala doctor ning chuan a shil to thu alo soi ol sam et engtin ngai shil ti in a zot le thu dik taka shil thu chu alo soi chuan Liu Zheng chu alung oi lo na samai Liu Zheng bok chuan Mr. Ning adot lia chuan I theina zong zong in min kai thoi tum to don ya fia fak chuan atile doctor Ning pon a chalom adot lia chuan alo ti ve mai Liu Zheng bok chuan sha chuak zokin adot le a omlo hei hi ato bernani ati zui le nok noka doctor Ning chuan aning ta deuh bok nen I thodon nge don lo ti in azot ta mak Liu Zheng po chuan a tho tur thu soin toothbrush thar alo da sak tur thu soin doctor Ning po akal son zui ngal damdo in motor parking na hmun chu ron langin doctor Ding chu a car park in a boy meka abul loka chuan doctor Ning po chuan a ron park zui ve ngal Liu Zheng passenger seat a chu chuan doctor Ding a om thu soin ama nge chuak ma sadon nangma ti in naupang chhia takin doctor Ning chu azota ani la chuan an pahni in alo ti sam et si Liu Zheng chu chuakin a handbag ken chuan a mai bor chu a hlia ve nangin doctor Ding ron chuak chuan a hailo khop mai a ming pumin a ron ko no la engwanga doctor Ning ane na ron kal dun ngi an ni a zo thwai doctor Ning a ron chuak chuan konga anin to thu soin a rem chang bok nen a ron phur ve nga thu chu alo soi thwaya doctor Ding la chuan oi che lo hian khoi hmuna tak nge anin ton ti chu azot le sham Liu Zheng chuan rang zeta entrance sa ati lain JK anero in subway ya alo ti thunga an thu soya in kal chiang hle doctor Cheng ron lang ve le zatin mun khata tal chuan inin thural ve theyangem ti in wang takin aron zo zui ngal bok Liu Zheng chuan noi lui var pa chuan ala soi zo man lo thu soin subway entrance sa ani thu chu a soi le a talang u chana hun don ti in ama chu rang takin zo na zo bel hlau tak chuan akal son zui ngal
ma se doctor ding bok chuan ron kau ding le in a thawmhnaw chu nimina a ron hak tho kha anilawm ni ti in a zawt le doctor chengla chuan alo hre reng bok si nen alo thlawp zui zat doctor ding chuan ran liujeng nang hi a ti lai me chuan liujeng chuan i ngai to na sama mani kha engthil ma thlenga omlo ti in doctor ning nen chuan an kalsan zui nal an hnunga kalve ngal pa chuan doctor ding chuan engma a soilo thu soin chuti chung chuan a hnial ngal ringot ti te chu a soya a hnung bera doctor cheng chuan a thleng nge ani ti in a zui ve ngal liujeng le tania te churon lang le in nurse station a chang chuan medical bung rokeng chuan anin zuya tania chuan liujeng shat phak chau chuan ni zan lama mane chuna a meiche muin a kol thu le lom thu a shil thu te soin doctor ning laka chuan a min zia thu te a shil te chu a shil chhong ve le a shil dan tur ka ngai to chungin nang chu I lo rang hle si ti in a chhai zui liujeng chuan a ngai to na anga ni lo thu le ningjang en kol thata ngai wang chawani thu soin chutia anti ti lai chuan nurse pakha chu man mo taka lo kalin andam lo en kol lai madam koi fa pa le maunu te local thu aron soya tania chuan huat mel tak hian a topa chuan an lawin lan ve ta mu tia soin liujeng chuan lo khap thwain war lampan chuan an kal zui ta ngal an va thlen chuan madam koi chu a fa pa le amau chuan a bung ro le ama chu siamin an lo boi hle a liujeng chuan engi an ti chu zotin a fa pa chuan anu chu shwai ho an tum to thu alo soya liujeng chuan discharge alani lo thu soin a test result po la nga me ka ni a chumi hnuwa operation la nei le turani thu te chu a shila an maunu churon enrolin operation chu an nei theilo thu chu alo soya liujeng chuan operation an nei lo ani chuan a ko mu theina chu a that to don lo thu soin chu chuan har sana dang lian tham jok po a thlen thei thu te chu a shila a fa pa ero in doctor te chuan an dam lo te ti hlo an thiam thu soin ani chuan operation an nei ani chuan anat na chu adam nge yang mo ti in a zot le saka chuti lai chuan tania chu ward kong ka bulam panin mi a kola ward number 8 ta borak a that vak lo thu chu avasaya kal turin avashil phone chu dale ngalin liujeng bula chuan avading le a liujeng chuan damlo madam kaifa pathu soi chu changin an la fya thei cha lo thu soin ma se a chaber anti sakdon ti a soi thung madam kai maunu chuan sumsen thlon na mai ani ti in adam hlenang ti po an soi chang thei lawania ti in a soi ve le a in bum na mai ani ti in a angzui hlaklaka madam kaifa pa chuan anu chu kai thawin upalam ani to bok nen a taksa in atlin to lo thu te shilin shwai ho chu atum le tania chuan madam kai chu heta karni chunga omang alo ti ve mak ka sha swalo chuan kan voi ni in hmun ani in ka sha ti in madam kai chuan a mu fe thei to lo thu le a fa pa le amau te chuan an ngai sak me alo thu chu alo soi ve maka dam lo fa pa la chuan doctor te chuan operation an nei chuan hlok na tam tak an nei ni lom ni ti in a pu a anu pui po chuan damdo ina anom to don lo thu chu alo soi ve mak bok liujeng chu dam lo kianga kun phein madam kai chu chwa adu lo ni lom ni ti in a zota a fa panu pui chuan alo dang bok chuti lai tak chuan doctor ning churon lutin enge thleng ti in a ron zota tania chuan alo shil zung zunga chuta doctor ning chu dam lo ma a chuan kun nyam vele in chwa chu idu chianga mo ti in a zot le madam kai chuan ril ru she om mel zet hian alu chu a bungat ngata a fa pa chuan lom tak hian tiro le ti in shwai chwa ngal mai chu atum doctor ning churon enroll le vatin an shwai chwa ma a damdo in bel zong pek photangai thu chu a soi zuya liujeng churon enroll vatin discharge chu a thailo thu in ron nyal doctor ning ero in damlo berin du athanga operation ne du lo mial chuan I boina tur ni lo ti in a chuak zui ta da ya liujeng po chuan a zui vat
tania chuan madam kai fa panena chuan medical bill ti fel phot tura shilin madam kai hi chu a khum lama a mu thatir le a amau le a fa pa te chuan lung si zan loin room an chwa san zui ta thwai bok Dr. Kwan le Dr. Ding te lo langin ward lama thil thleng kha anron sha ni ngei tura ni khat yanga mi ma a in hnialo turin an fui sau sawa Dr. Chuan a thathei ang bera dam lo te dor tur shilin an fui ve sau sawa Liu Jeng churon lang le in damdo in chunga ama chawa chawin borak thiang hlim dong chuan a thu wangwanga a ngai toina chu komin hun liam to churon langin jekian kal atangin thlasom palia liam to a Liu Jeng chu an chut khom na ruma an nu pa in nei na video bok en chuan a thu le rana jekian chu biak tumin message type chin ma se thon lo boka atlak le china jekian te lo chuan anun chu arwaka a kho harzia chu ama chuan a in sha chiang berang khumlam apan nu chuan a khumbula a calendar in chhop chu enin jekian lo ho po a nai ve zel ti a sha a senior dong nen anin biak na te sha chuakin jekian chu miro pui takani ma se Liu Jeng po mi che tak ani bik lo ti ya a soitum te kha ngai to kirin mangai na chungcha nga anin shelfia na te po angai to zela chuta a phone la chuakin flight ticket a ma thei ang ber bookin phur tak chuan amu zui ta bok Liu Jeng bok ron lang le in ko thlera chuan choli nor pa akalin a phone chuan jekia na call pa a tlo tura akal du thu a shel zui jekia na ro in kar khat nuwa alo le to mai don ti asoya Liu Jeng ro chuan kan le dun mai don a lom alo ti sam et I master exam na mi turi en non ka lo ringa hei chuan I taksa ati chaw zo kang lo ti in baka ama chuan assessment ti tur ala nei thu shilin local poni se atan hun a nei thei don lo thu thlengin asoya Liu Jeng in chana tum mek la chuan class a nei don thu soin ada masale Liu Jeng phur na chu abo de umana ma se ticket a hovek to bok nen akal lui ta tho USA po athing ve tamai taxi ya a chuan lai chuan jekian chu kolin khoi hmuna nge oma abwayem ti te azota assessment result nga anei awanga leplama anla om thule a chwa nu chuan ni enge moza chu abwayerin thu te alo soi ve le mai nang enge chanchin ti ya zole chuan Liu Jeng chuan diktak chuan ti ya chandon lai mek chuan an o anin shepo thei talawa Liu Jeng sim card chuan signal anei to lo chu ni in GK na te omna leplama po professor churon kalin an zawaya an pass tho chu aron soya kutbengin lom takin an outdar dara GK an po chu alom tak zet alom nei tur chhuak turin professor chuan somin anin zui chhuak ta ngal leplu na lama chuan pangpar nal tak nen Liu Jeng chu aron lut phei ve mek bok ladeu taka GK na le a chian te ni om taklim taka nui hawa mu chuan pangpar in phen thuain an hmu lo tur chuan a mela hlia zui bok jekian la chu a phur bera atang emoti mai turin helama ati tura zo to bok nen nuama ti em mai si Liu Jeng din na an kalpel nu chuan Liu Jeng chu ril runa ti sha tak hian mi tuitling pamin arun hoi chuaka jekian te lam mel wangwang pa chuan angai tuana a kom zuya kama khat chuan engtik lai ma in phur na nei lo le chaw mel em ang mai in ilang china heta hian local lowin mulawi lang chuan khatyang takamoi khan inui thei ti ka shengai lawang thil lang chiang ta ber mai chu I khovela hian ka poimo velo ti hi ti in ami toi chu a far fapa a pangpar ken lai chu bolhlo bo ma pain pon lampanin thinlung na tak chung chuan a chuak zui ta ngal pon lama vur surkara chuan kalin anin tona changa anin nei thleng chuan angai to kira senior dong nen anin me sha tir lai te taxi ya a chuan nu te po chuan anin nei nuwa an om dan te ngai to in a pasal chu alaka changa alo in lak shan zia te angai to a arel runa chu chap mai lo turin a in sum na sa hle tanya chuan ron texin a thleng tluang em ti ron zo tin ma se a chang theilo mi tui ti tlak lo sham sham tumin je kyan chu texin in chena du thu chu a shil zui ta bok
Zing lama chuan Dr. Ning le a zirpui te chu ron langin lep lama an kal zuya alu phei ve ma chuan a phone chu a ron ri a tania alo ni Liu Jeng a thleng tluang em ti ron zotin a betlang thei lo bok nen a ngai to deuh thu chu a ron soya Liu Jeng mua ti a lo zo le chuan tania bok chuan ni ni kalta a ron thlo thu le lo thleng to tur ani thu te chu a ron soya ji kyan chuan ngai to le tin khami chuma an pas veka wanga lom tura an chhuana konga an to pang parking kha she chhuak zokin rang takin atlan chhuak zuya bolhlo bo ma pangpar pe chu awa mu a la chhuakin card lawin zep chu a chhiar zui ta bok ka pasal du tak I hlotin na kalom puya che welcome home ti hi alo chiak reng boka je kyan chuan Liu Jeng ti nge ani ti chu a she thiam zuya Liu Jeng churon lang le in thlona chuan thlo chwa hun ngakin a chume ka aswang to na a je kyan churon lang thut tura be seina po ala bau chuang lo angaya ala thalel em si tun huna chuan kirle in Dr. Ning chu Liu Jeng omna in chunga chuan ron chhowe in a hmingin a ron aulo lawa a ron lang zui bok Liu Jeng chuan lo mel rengin hun liam to te nen a ngai to na chu akal ding kher mai Madam Kai chu a fapa chuan pua in mi kal ngai lo na step dam do in mi thawa chuan kalpuin aru ka shwai chu an tuma floor engi musa tanin pak thak nu chuan a fapa chuan ha lutukin a chol pui tari ma se rei po an chol ma chuan Madam Kai chu zoi nokin ni khoshelo chuan a omzui ta ngal a fa te chuan boy pui vatin a har thei si lo amonu chuan dalet mai adu a pasalero chuan iwang em ni flooring zat nge chhole ngai sha em alo ti hluk hluka amonu la chuan ina shwai ho chi ni ina she si lo a chunga engi muthleng ta se ti ina soya Dr. ka umai angai thu afapa chuan lo soyin anu pui ro chuan I thluak I hlo ta em ni Dr. mo ti in lo zot le ta chuta annu chu step chhuata chuan mu thatirin kalson dun masaka ngai ti soyin kanu chu a him em ang damdo ina a hi engpo thleng se an lo en kol cha em ang ati mol mola a pasal ro in a thokang mo alo ti ve thung chan himi du nge du lo ti in an nu sok chuan alo ti let khar khar chuta kal tura ti pa in Dr. kol tir zui bokin anu chu an kal san zui ta bok nurse an mu vele chuan Peter engma shelo a an mu thu soin nurse te chuan a na an lo zot wata a na anin ko mu chuan rang takin nurse pahni te chu an tlan zui ngal Madam Kai fa pa te nu pa po in rang takin hospital chu an chwa san zui ve ta bok Liu Jeng le Dr. Ning te chu man mo takaron in zui phein Madam Kai chung chang an mo dan vel chu Liu Jeng chuan Dr. Ning chu a shil mol mola operation nei tur lawin bo sai turin Dr. Ning chuan a shil zui ngal Liu Jeng chuan a chung te biak ma sakati chuan Dr. Ning chuan lo hnial watin khalam chu thei hniu tur ati in tlansia san kha an tum reng ani thu soin director kawa paper chu sign tir tur shilin anin chen shanga operation room at chuan Madam Kai chu surgery nein Dr. Ning chuan a fa te chu an rap thla ka ti hle ama Madam Kai ta na a tumor chu lak bo sak ngei tumin an thei to pan chwa zuya hun liam to chu ron lang le in taxi ha chuan Liu Jeng le ji kyan te chu an chuanga ji kyan chuan Liu Jeng hne na chuan lam tu ra a ron kal chu thoma angai hle yang ti in a soya Liu Jeng chuan I kaldonin ka thaliam man lo cheya ti hian zang na dom na kanin pe ni mai alo ti mai thung ma se Liu Jeng bo rak hip chu hundang ang lo takin a kul ruya a hlim hlol lo ti chu alang chang em bok je kyan chuan a ku chu won sak pa chuan thili le ei lo ti ro ti in engemo ei turin kan chuak ma sa do nem ni a ti suya Liu Jeng chuan a ron von na ku ta changa tal chwa pa chuan Civil Affairs Bureau lamakal masak angai thu chu alo soi thung ji kyan chuan Civil Affairs Bureau ti in sha thiam lo mel tak chuan alo zot le ta Liu Jeng chuan amit poa en ngam lo chuan lung che takin in chenang ti in a soi chhuaka
a le khapoi mo zong zong a ken thu chu a soi zui bok ji kian chu tho hakin taxi dar thalang lam chu a hoi zui rau rawa chu mi hnuwa lo hoi kirin a soi fia thayem ti in zo zuya USA akal lam chu ngai dan nei lo zia soi masa in liu jeng chuan I thiam lo ni hleinem ti in US jin chu a hlok pui bik lo zia pa ngai taka lo soi chu atuma ma se a thei me ulawe isha ti in an in nei ni ya alo tlai chan kha liu jeng chuan a zot le a ji kyan chu alo bo mel hle liu jeng bok chuan senior dong mutur akal thu soin senior dong hne na an hlim tur thu a shil le ama ji kyan ngei po alaka alatluk lu ve ngei tur thu nen ti in liu jeng chu a hnuka ul lek leka ma se a in sum ve sham sham ani ber ka hmangai na aya na sa a min hmangai tu hi ka be sei le mu ka tum china ni a ti in a soi zom le a ji kyan po tu ver lamada kin a ngai to na chu akal thui tak zet anin churun lang le in anron in zui luta liu jeng chu bedroom lama tlang ngalin ji kyan ni ro a chair ngai na taka chuan chu in a ngai to na chu a kom ding ngal le ringot liu jeng chuan a bung ro tam lo tak chu khung khom thwain a in siamol mol lai chuan ji kyan chuan ron ko in kalsan lo turin ron ti se kalsan lo adu don ti reng nen ma se a ngai to na mai an ni a ji kyan chuan anuna amamo ve si lawa a thom no nen room pon lama chwa nu chuan ji kyan chuan a chair chu chuan a lo mel renga ani po chu a hlim bik lo ti chu a sha tak zet chela du a ma se atlai to adoi zepluata anu puin akal san tabok